He channel clear tu zong zong te Vania movie kanan tur hi American comedy crime movie ni in a film hing chu going in style ni in kumsani som pasaria ti chho khani Putar pension to pakhat a hming Jo chu William Park Saving Bank ga chuan man mu tak kau ni in ti chuan bank manager Chuck anen chuan anin bia Chuck chuan Jo chu ba tam tak rul zolo nei wang chuan thunei tulamin a in chu anlak sak vat tur thu chu sila Ma se Jo thung chuan a in chu a fanu le tunu te ne na an chen na ni wang chuan chu tialak mai chu a phal bik ho lo tin chu ti lai tak chuan mai kor vo mi pathum ta chu silai ne na ron lutin chu beng rok tu maron lute chu nia chulai hmuna zong zong chu bok vek turatin beng cheng turin tilo ma se chak chu insum zo lovin atong chuaka an thoman hria chuan pakhat chu ron kal halin phar to lo tur chu na tia Jo chuan poisa engma chu sak tur nei velo thu hrilin asum har satna le abata chu a hmu ta zoka chumi wang chuan ani chu engma lak sak lo tur chu na nge na tin chu pa kalai chuan Jo chuan a ngonga mongol ta to nei chu a han mu theya ti chuan beng sum le chung ho poisan chu sak nu chuan chulai hmuna ta chu an chuak ta hala chung thil khen nu chuan Jo chu FBI ten thozot fiatura lain FBI agent pakhat hamara hne na chuan anjingami pakhatina mongol ta to nei thute a hrela chumi manga chung mi ta chu zong chuak tur chu na tia tin crime TV show Law and Order en turte chain hamar thung chuan fiam thuti takin thil sol ti tu da zon chu chung reality show darkar khatlek ang mai maya ti zung zung the ni velo thu chu hrila chumi nu chuan afanu le atunu chuan ron hroin thil khen dan da chu alo hril ve mek boka tin atunu chuan chung beng rok na lian tham thlen laia apulo om ve chu amak danglam thu hrilin afanu thung chuan alom jok thu le engma thil ro pui ni lo thu chu hrila atu ka chuan Jo chu a thian tha berber pahni an hming Albert le William tenen chuan anin kom hawa chanchin bu chu chiarin beng rok tu mi pathum ten dollar mak to doi khat le point ruk lai an la ti chu an lo chiara chu thil thlen laia an thian pa Jo lo om ve chu an nui te po azaril ruzok hlea Jo jok thung chuan chung ruk mang pathum te che dan chu finga ti thu te an cherangin an thil ti dana fin thlak em wang chuan a soideu cham chia chumi nu chuan an lekha don chu phorin chu ta chuan an thothina company Wexler Steel atang an pension leiba lekha chun donga ti chuan company lampang chu panin an mani ang chia lekha dong te po chu an local khom vea ti chuan manager chuan an company chu US lama Texan zel wangin Vietnam an son tur thu chu puanga ti chuan ding chuak me win Jo chuan an pension lo leiba chu engtin ngein ti don tia zotin masen manager chuan an company chu atop deuh top to thule an pension lo te po chu top deuh topa om to lo tur thu chu hrila ti chuan chung thil Jo le a thian ten an hriat chuan an thin rim hlom hlea chumi nu chuan Jo le a thian te pahnih chu an thingpui dor chol reng reng na chuan chol hovin an taralama an hring nun khir zia le suman nei to lo thu te ei tur pa ngai tak po an hme to ngai lo thu te chun lo soi meka chuti lai mek chuan Jo thung chuan beng rok ve mai chu poyati to lo thu te soya ti chuan zan lama chuan Albert le William te na chuan zan ria chun kil hawa tin Jo ho nu chuan a letter box a lekha chu muin beng lamin ni som thum nuwa a inan chu sak tur thu chu a in ziaka chu chuna ril ru chu tinai na ti ha hleya a chan chu a fanu le atunu te ne na kholai wak vai mai ani tur chu angai ngam lo ani tin Willie ron long vele ngalin damdoi na chuna result chu a ngak meka doctor chuna hne na chuan akal that lo na chuan zolama pan thu le kal du nei tura huwat lo ani chuan anun na pon ator thei tur thu chu a hrila tin chumi tan chuan sum tam tak po a choya ngai tur thu te a hril boka tin a ho nu chuan Willie chu a fanu le tu nu te ne na in biain anni mutura kal chu chak thin hle ma se anom na huna hlat tham wang te tin chuma nei lo wang chuan a muzen zen thei si lo chuti lai mek chuan Albert ron lang vele in mi pano pang chu saxophone ham dan lo zir tir meka tin chu mi pano pang pi ani le Albert te chu anin ngai na in anin dur ve hlea tin Jo le atunu chu ron langin atunu chuan an test na mu na result chu mu tirin apu chu uite no te le sak turin ang ena chu alawin tiam to na nia atuk zana chuan Willie badai nin an pathum ba ka an thian dang te nen chuan an lom hawa Joy chuan Willie chu a birthday present a sana pein atunu thala ka da tela wang chuna lom hlea tin Joy chu nan hne na chuan beng rok chu ngai to thale tur le ti tak taka du thu chu hril le in har sanan to tam zia te beng la mini som thum nuwa ainan chu sak tur thu te chu a hrila Jo chuan tel ve nge ngei tura somin tin a chever po lo thleng po ni se jela kumli kumngan tan tur thu te
Mase zel ngai po chu tuna an nun da nen ngai to chuan an lanom zok po arin tho thu te a hril zoka ti chuna zana chuan Willie chu na ngai tua nuin telvedu thu a hrilta achan po atunu le afanu te a theyanga tam hutura kaldu thu te a hrila tin Albert telve turan phone chuan ina ta mi tia zotin adu lo thu chuan ada ngal maka atu ka chuan Albert chuan supermarket a thian te pani chu kalpuin chumhe tur leitur chu na tia Jole Willie te chu dora chuan kalin alei tur soi te chu tuma mu theilo tura an taksa thukruin ruk chho chun tum ta zoka tin Albert thung chu eni thona ni wang chuan ron lutin chuti lai mek chuna thian te pani thunge ro chuan chung thil te chu lain arukin an chok ruta dai meya mase security guard te chuan ron muin Joy na va mu chuan Peter bazana electric bike chu aruk chua saka Willie chu phurin an tlan bauta Albert thungla anlo man ve mek bok tin Jole Willie te po ba su trepin guard chuna ron man tangei boka ti chuan supermarket atanga an chhuatir nu chuan Albert chu a thian pani te che dana chuan lom lo hlein akal san tangal daya mase Jole Willie thung chu bank an rok tumna ama pahlui Murphy chu va muin anhena chuan tuemo bank rok dan thiam le chetlak dan tur hril thei tu tur mu sak turin atia chuti lai mek chuan Albert po eni mutur chuan an dora vakal le tangal tin in lama thleng chuan hunan mangdun tange nge chumi nu chuan Albert chu a thian te bula chuan thoveng le limhmel tak hina ron kala ti chuan newspaper a an thona thin company in an pension lo zong chu an company in son le na tura bungro thar reina tura dana an man vek thu chu an ron chua chuaila poizok chu William Park Saving Bank po chuan an pension na poisa zong po chu an lak sak vek tur thuan lo chua ve mek boka ti chuan thlan tur dang nei to lovin Albert po chuan bank rok na tel tur chuan thuthluk na asiam veta ti chuan hmala ton hal turin misual ruk mang pakhat Jesus chu an va mutangal anhena chuan an bank rok na tura puitura somin apui ni pho chuan an poisa mu tanga somni panga parcent chu a mu vek tur tho hrilin Jesus po chuan arwa man na chu apom tangal boka tin Joy chu ni somni chia a ina tanga an pe chho hun nei to in Jesus thung chuan bank rok na tura tul berber chi thum te chu a zirtira ama sebera chu na outline te zir chiang ma sain apahni na chuan an motor man turte an ngai to le ngal bok tin apathum na chuan in fit taka cha thei turin exer te po an la ve tau maya tin carnival lo om tur chu man tang kayan tum hle boka tin ani somni na chu mangralin chuni chu D-Day chu nia an thian ho pathum chuan tlailam dar ni le minit sompalia chuan carnival a chuan omin chetla kan tum tanta dar ni le minit som thuma chuan Willie chuan a thian te chu benga chuan a hruaita dar ni le minit som li panga chia chuan benga chuan lut ngalin ti chuan zo chu lon kangin a silai chu a met puaka an bok vekta tia chuan poisa te chu an lak chhotir tamol mol mai an che na chu full hle in ma se mei chano pang pakhat chuan ano telem chu Willie chu mu tirin Willie chuan alam chu awa panta a chuti lai mek chuan Clark pakhat chuan emergency button chu metin police te pon an lo hranghal fata Willie thung chu na vakal nei chuan alu hei chu tudeu riai in mei chano pang te chuan a hmai kor chu phel saka han tuma ma se ku chu lak thlak sakin ma se sanabuna atunu thalak lo lang chu azuk mu chiang hlea tin jo chuan Willie lampang chu ron panin kalan ngai to thu chu ron hrila tin manager Chuck Khan silai chuan tinin poisa chu dalet vat turin atia silai chu voi tam tak met per ma se aka fu lo shima jo thung po chu na silai mang chuan alam chu ka vakin chu chuan manager chu ati hlau hlea chumi nu chuan chefu iti tak chuan chulai huna tang chuan an chuak tangala makta duai ni le point thum ngat mai chu tlan chu puin azana chuan hotel changkang taka chuan an lom tangala tin Albert chuan saxophone chu chulai huna chuan a playa an party zo nu chuan in lampan ngalin Willie chu luhaya tluin akal dat na aron chuak le chu nia atuk chuan FBI agent Hammer le midang te chu bank rok na huna chuan kalin CCTV a Willie thlate po chu an zuk mua tin an rin dan chuan kumsom ruk atanga kumsom sari bor vel an ni to an ring bok chuti lai mek chuan Albert le Jo chuan Willie chu damdoina hroi vatin Willie na dan te chu rechuakin akal po thlak vatangai ni ti te chu an zuk rechuak ta chuti lai mek chuan supermarket a thokta chuan CCTV a Albert a che zia le kaldan vel chu lo muin bank rok na arok tu te zinga mi pakhat nen an che zia vel chu ain ang thu te alo sila chumi nu lok chuan Albert chu police te chuan an throita tin Willie dam lo lai po chu FBI ho chuan ron mule ta
tin Joy po chu FBI ho chuan thu zot fein tin Albert po chu an dop ve mek boka amai ro chu plan mu mal tak an nei ti hriat tak hian a mani kharon langa chuta chuan Joy chuan alukhum chu ticket counter mi nen thlakin lukhum danga khum nu chuan a chuak ta ngala tin Willie po a costume hakte a thlak nu chuan chulai hmun atang chuan costume dang hain a chuak thei ta boka Albert thung po chu bedroom a kalin CCTV mu theilo lai chuan a chuak ve ta bok ti chuan rin hlelna lakata an bibo theita ani ti chuan FBI ho chuan Joy le Albert te chu an ni ngem ti fianan mita hutu lo om te chu an hmu tir dona chu me chano pang khalo nin ti chuan me chano pang chuan amal te chuan en kwal ta ngala tin Willie zona thlen chuan asana atunu thalak chuang kha lasha rangin ma se Willie chu ami mu kha ani lo thu chu a hril ve ta mo mai chung thil te thlen hnu chuan Joy chu thingpui dora thuin Jesus po chu abula chu ron kala bom pakhata uite omna chu pein ti chuan Jesus chuan ama Joy om velaya beng rok tu kha ani thu hrilin tin maktaduai ni le point thum chu Joy ne na chuan pein an poisa ruk chhuat chu alak sak lo tur thu hril ta zoka tin ta tu kha ataka ni lo thu hrilin FBI le police ho bum nana an ti chok mai me ni thu chu hrila chuti lai tak chuan hemar po aron lang ve ta hlol mai Joy ne na chuan a wallet ron peletin police station a thei hil thu chu ron hrila anin biak zo hnu chuan hemar chun uite chu chain chuta chuan Jesus an poisa zong zong da thatna chu ania ma se eng ma chu a hulem lo ti chuan Joy chuan a bom chula in chulai hna tang chuan an chuak ta ngala chumi hnu chuan an thian pension tang te kharon langin Joy te thian pathumin an thilpe ka chuan anin semhlom tur poisa chu an lo da saka tin atu ka chuan Willie chu Albert nakal chu donate sakin hlotling takin operation chu an neya tin atopa chuan Albert le ani te po tlailua umlove ti chuan anin nei vele ta tin an thian dun pathum chuan an hun le ani te an hmang ta ni Zonik channel hi milo thlir sak zel turin kan ngen chawa tin apoi mober milo subscribe ve turin kan ngen chawa ni